Chibai vek ule lalpan thu min hria tira sang hi sompanga kum ani toa voinia medon hril nun le awangin karon au chuak karon puang chuak lukange zofa te hi ahnam thlan Israel kania aberam te kania kan sam om dan tur min hrila kan sam hi adum le avar ani tur thu avar hlang alani dona a then chu adum hlang amanga a then chu adum le avar in chawpawlh anianga tite min hriat tir to a hmain chuan adum le avar in chawpawlh kha nakina chuan ala rawn var hlang ve le zel dawna tih min hriat tir le a adum an awm bawk anga mahse avar hi a tam zawk tur an nih thu min hril ani kan sam hi adum ain avar a tam dawn tih voina lalpan min hriat tir le awangin zofa te kan sam rung lalpan a thlak dawna a beram te min chin chiah na tur pakhat ani tih min hriat tira chu chu kala rawn sawi ni rawh se